Duh ve em? Duh ve lo maw? Pawi lo e. Duh ve tho e, chhuak thar ang kha lo, ka ei ve thin. Duh tak tak reuh le. Chaw ka lei lo ni aw mahse. Chaw i lei lo maw? Tlem tlem mai. Ka puar lo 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 mai ang. I phal loh te chuan i duh ve em ti lo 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 ta che a tih reuh khan duh ve em te rawn ti ngai mi. Kha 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 ei rawh ei rawh. Ei lo Thiante tan chuan kan ril tang mai lo. Khati a sawi kher pawh ka ngai lo ei vek rawh vai khan. Nè ha thu ha ei ve la. Chuk thar. Chuk thar maw? Tasty tasty. A tui hle mai a. Kha ka ei ang. Ka ei zo vek asin. Engmah ka pe tawh ngai lo che. Enge i ei zawh vek a chan ve vel lo awm kha. Thu i a kawr hi chu thlai mai rawh. Leng pawh rawn leng tawh suh. Fir lutuk mai. Chum nasa tawh mai si. I ban te chu i pian tir a i ban ang tiat vel aw. Improve i har khawp. Khawmaw ka lo chawi ve chin teh a. Chawi ve duh maw? Aw. I ban chu nang pawh i pian tir a i ban tiat khan i hi Enge kha tiang ka ban i tih kher a, i ban len vai ka vai kha ka chhit ve. Nang pawn min tih ve tho kha, ka fiam che nih kha, Aw ka kal dawn. Fiam thu nih kha. Enteh, vantlang zun in ai hrem mahni ah ka zung tur. Ek tum lian tawk lian tawk mai a lo in tlar put a ni hri hrem a rawng chi hrang hrang mai kha vantlang zun in ah chuan naupang a rawn kal a fian a rawn la a rawn suak a ek kha hrem a rawn ei. Mahni in ei zo vek ang. Khawmaw balhla chu Khaw tui chu Wifi password chu Wifi an put lo. Ani milo hotspot tal. Khaw hotspot. Hei vawiinah kan chhuak dawn sin, khaw pawisa min lo puk tir teh a. A la ti zui. In inkawng a va han thui em em. Eti wait teh. In inkawng a thui. Maw? In inkawng rawn chhohna step kha a thui. A nia thui thui lutuk kan Maw tih reng le nin lawm. Hei hma deuh ah rawn kal ru a rawn ti nia. Eti maw? Kha mawi tih ve tho kha. A maw. Ai mawi tih hrat lutuk hi chuan maw ka hrat ve phah vek leh hi a. Maw? Ai. A hlauhawm loh lutuk. Ramhuai khi maw a lem vek a ni dawn. En en reng mah rawh kawr dum ha khi lem vek a ni dawn. Aw a lem pawn sawi kher lo la. Ai ka en vek tawh lo awm. A tawp ai hre em? An that dawn hei naupang hi an that dawn. Khawi pauchang. Dap lutuk enge i sawi lawk char char a khatiang in ka enpui peih tawh lo che. Aw. Manchester hi hre em Manchester hi maw 3-0 in an chak dawn ang en reng vang. Live anih hi engtin nge i hriat lawk thei a chutih. Live pawh ni mahse ka en lawk vek tawh lo ka hre vek tawh lo 3-0 in an chak dawn. Aw chu pawh ni se sawi lawk chu. I ti hmuh nawm loh vek zel. Kha a goal dawn ka tih kha a goal dawn a goal kha. Ka enpui peih tawh lo che.